company ah chuan gu chuan a office ah chuan shawning chu avaluta gu chuan a awm tawh emaw tiin phur deuhin a va kala mahse hrengram zawk a lo thu a gu chuan chu shawning te in hluiah chuan rawn langin hmun hrang hrang te chu fangkualin a sak that leh dan tur te zirtian na neiin a lo ziak malh malh nghal bawk a chuan staff te pawh in gu chuan a awm lo chu ruak deuh huaiin an hria a jia chuan shawning i hnenah chuan shawning boss nen a in inkar hi enge awm zia in then nge awm zia in hauim ni tiin a zawt hriah a shawning i chuan chhan mai dan tur a hri chiah lova mahse jia chuan staff te zawng zawngin in awm dan atangin kan hre thiam vek a lawm enge in inkar thil thleng dik tak hi min hrir rawh thil awm zia soifia law rawh tiin a lo zawt ve bawk a shawning i chuan sawi duh bik lovin chutiang engmah kan inkar a awm lo a hna wanga chuak a lawm ani loka rawh phei ang tiin hna thawh chhun zawm leh turin a hruai phei ta daih a gu chuan a rawn lang ve in shawning i te in hlui chu an lo sa mup mup tawh a hrengram pawh rawn en pui turin a rawn thleng ve bawk a hnathawk tu tam tak ruaiin shawning i te in chu a rang thei ang ber a peih fel ngei tumin an lo sa mup mup a an zingah chuan gu chuan a pawh chulai hmunah chuan riahchilh ve nghalin a awm ve reng bawk a voi lehkhatah a lung chu rawn na leh vakin hrengram chuan thut phah lamah hruai pheiin a thut tir a chutianga a lung a nat thut thut awang chuan in lama rawn zui haw mai turin a ti a mahse gu chuan a chuan in lama ka awm leh helai ka awm hi engmah danglamna awm chuang hlei nem tiin a hnial tlat a tin chulai hmuna a awma hna a thawk ani tih chu shawning i hnenah thup sak rih turin a ngen bawk a company lamah shawning i te chuan an hna an lo buai pui malh malh zel a gu chuan a hna ai zawng zawng chu hrengram chuan a thawk zel a shawning i pawh hrengram a assistant ah tangin a hna chu ni tinin tluang takin a thawk zel a mahse a rilru erawh a kim lo hle a hun a kal rei tak em awang chuan shawning i chuan ngei tuahna thar neiin gu chuan a hian amah hmuh a duh tawh lo ah ngaiin ban a tum ta a gu chuan a awmna lam rawn lang ve le thungin hna an la thawk chhun zawm zel a an hna a chakin a bang te pawh an peih fel vek tawh a shawning i duh thu sam ang ngeiin pangpar te pawh chu a dan tur ang thlap a dah turin gu chuan a buat saih tir vek a hrengram a nen chuan in be pawp rengin chu ina shawning i leh a chhung te a hruai theih hun tur chu gu chuan a hril let tur thu hrilin an in beton renga yan i leh hrengram rawn lang ve le thungin chengtlang na chu gu chuan a nena an in biak thin chu yan i chuan a lo hreru ve thin a thil awm zia hre chiang mangsi lovin hrengram chu a ring hlel em a thu awm zia a zawt deuh chen bawk nen hrengram chuan thu awm zia dik tak chu a hrilh fiah ta zawk a gu chuan a chanchin an naupang laia university in anga an kal dun dan zawng zawng te leh ami zia zawng zawng te atanga sawikain accident awanga a lung a chiat vek thu te chumi awang chuan a lung aia mechanical heart khawl lung lem a hmang ani tih te chu a hrilh ta a nah hian gu chuan a din hmun hi a ṭha lo em a gu chuan a hi a boral tep tawh ani chu wang chuan shawning in an inkar hi tih cha a duh ani yan reilo te ah gu chuan a hi a boral dawn ani a lung enkawl tu leh a lung siam tu doctor kha man lawkah khan a boral ta ni chu wang chuan beisei tur dang a nei tawh lova a hma huna a thil tawn tur hnai ber chu thih chauh hi ani tiin a hrilh ta a gu chuan a rawn lang le in shawning i te in hlui lamah hna a thawh chhun zawm mai bakah amah chuan a awm chila a riahchilh ngal vek bawk a
chu tianga ama chawa om lai chuan voi le khata alung chu a hma aina sa zokin aron na vak maya alu ron hai moi moi boka bang ngengin zoi muangin atluta ruai ruaya yani le shengran anon langa an muthi lai chuan shengran chuan a phone a notification adong ta hala a han en chuan gu chuan a lungding hmun a thalawani ti a hriat awangin akal ta hala gu chuan a ron lan le chuan abula yani alo om ve si a shengran a hne na chuan a chhuat chhal ta hala he nu hi engwangin nge iron shwai ve a ti in shengran chuan ka shil vek to lom engkim a shevek to lom ti in a changa gu chuan a chuan tu ma hne na soilo turin min tiam si a enga tinge i soile si a ti in a chhuat chhal zui ngala shengran chuan yani hi mishanga ni hleinem kanu pui ni to lom ti in a changa yani chuan ron mu che a ron kan che ka du ve shim shim alom ti in a lo chang ve boka yani chuan soizomin kalau ngai dik lo thin che a shawning ga tan lu tu ka wangin ila kari lu dik lo kalau pu a kalau ho em thin che a ka ti pal tak zet ani tuna shawning ta na ithil ti ka shat nu hian nang luka mi pa shawning i mangai tu hi kala singai lovani ka ti pal lu tuk min ngai da bang che tin chu mai ba ga chuan kalom tu ka nia ti in a shil zui ngal boka shawning le wenweni an ron langa wenweni chuan shawning hne na chuan gu chuan a hian lunglem a hmangani ti a shil che em ti in a zot ta roya shawning chuan bul an tan tir te a shil sa vek thu so in wenweni chuan chu tianga i shat sa vek chuan gu chuan a chan chin tlem ka shirang che mania har sat na po pal tlang mai thin le midang tel lova engkim mania twar thin ani a alaka hian i beidong ri lawani chuan alaka thu top saisu twar tang la nor luin a tong kam chu paljam luila nai lui tlatro ani lo chuan tun tuma hian in top lenang ti in a fui le a chaina chwa san le to ri turin anin tha liam zui ta a shawning chu gu chuan a ina aron lang zui ngala a in chung chu a re ruaya a khwa har em a gu chuan a hna tho thin na room te a han en kwala angai em a gu chuan a lekha bu da khom zinga chuan lekha bu pakhat chula chuakin a han kewa chuta chuan gu chuan an shawning lem chu moi takin alo ziak treu chuni in a en reng lai chuan a phone aron ri a han lak chuan ole kalau kal nga le tia changin athowa rang takin aron call tu ran doctor hne na chuan avakal ta hala doctor hne na chuan engwanga poisa min pek le tum nge ini a ti ina zot fia ta a ran doctor chuan izote iron shwai khan chiu hlum tura ti felani a amai ro chu injection kan ti lawani injection petura ti fel to ni wangin poisa kan lo la lok sa veka ma se kan pek le lo wangin chumi man chu kan pek le che ngai ani ati a shawning chuan mak ti takin injection in pelawa mo ti in azot ngala doctor chuan a shil fi a I thian pa khan injection peturin chiu hlum na lekha a po hminga sai nge ya amai ro chu kan han chiu tur cha kha aril ru a in lam le ta zo te zok kha lak chwa min dil ta a chu wang chuan injection kha kan pele talawani ti in a shil fia ta a shawning chuan a ho konga yani kolin random doi ina kal thu le ran doctor ina shil te chu a shil chonga tuna hian gu chuan a hi khunge a oma enge adin hmun ni shim ti hriat ka du a shengran na hriat ka ring khonga itakin min zo sak ro atia yani chuan gu chuan an itorna tu ka hlawa ice cream ka hrai chuakin a hnuk a cha hma lo chu a ompui ngat alom inat a hlo wang zo ka ni atita a shawning chuan a omna a hriat tel lo zot le in yani chuan chiang takin ngai to la shil ngai lovin I hriat ka ring ti in aron changa
shorning I chuan a han ngai toilet wang wanga gu chuan a lem zia na bu a en lai khan an in hlui lem chu sak that te a du dan te ama du tu sam nge gu chuan a bula a soi ang chia che in an in hlui lem ziak a om tel ani ti a hre chuak ta a en lai khan doctor in a ron call awangin alo ngai sak mang mia lova an in hluia chuan gu chuan a chu a om a ring tatlata an in hlui chu ava thleng ta tuala chuan gu chuan a chu alo om ta ngei mai shioning I chu valutin a hmingin a ko ta hala kan chung ko in min sak that sak tur hian tunge ini min du to si lo chuan engwanga kan in hlui sa tha nge ini ate zui ngala gu chuan a chuan I du thu sam ti hlotlin sak che ka du mai ani ati a shioning I chuan ka va han lo mol em I bula ka om reng chung po in arukin na I lo tua reng ani ti she tur ka ni sin dot min shil ani ti she tur ka ni sin le ati le a gu chuan a chuan ka poisa shan hle ne kan om dun thei don chuang lo ti chawin a chang le a shioning I chuan a chan zotin gu chuan a chuan ama awanga a ma hun chevek tur chu a du lo wanga chutianga anin kar ti chatta ani thu chu soin shioning I chuan kumsom liam ta khan kanin tonga chumi atanga kumsom liam hnuwa kanin tong le a kamangai ta che a tuna kanin then ta ni pu in ka thei ngil thei che ringem ni ti in a zot let le a gu chuan a chuan I hriat angin hun rei ka nei to lo engti ka emo ka boral ni lo thleng se chu hun chu ima chon thei do nem ni ate let ve le thunga shioning I chuan kumsom liam ta khamizana khan ka kuta min chelin chel taka be fan zel turin min fui ni lom ni engwangin nge ka ma chon ngam lo te lulang reilo che te chap hun nei po ni la katan ni tin hian mal som na ini sin naktuk I nei to mia lo po ani mai the ibula om kala du tho thawani atita a hotel pakhata anron lu duna room pakhat hawin chutianga room anin tom ta ka chuan gu chuan a ngai chu a tha thei reng lawa an han muta a gu chuan a chuan inu te hne na iriak chuak don ti ishilem a han tia shioning I chuan ti nan chuan kanin hlat lu tuka heta hian lo chho ve mai ro ati tangota gu chuan a chu chhuat ta mu in shioning I chu khuma amu ve thung alo ni a gu chuan a chu thawin khuma chuan han in sona shioning I chuan gu chuan a kuta alo wan zui bok gu chuan a chu a oma nuam thei hlol lawa alung phu adang lam pha hlau em ringa shioning I chuan accident an to ho la ya a chan him tu chu ama gu chuan a chu ani thu te soin katan chuan ka thei ngil thei ngai lo turmal somna ka doni ni ma se itan chuan shiat rengata na thil du om lo ber ani thung si a mu le che tuma ka be ni satte reng nen hetiang zong hian kanin ton ka ring ngai mi alo imalam huna be se na thui tak nei la ka du ani ti in a han fuya gu chuan a chuan tong lo che ila award ka don hnu khan khovel hi ka chua san dai to ang dam kala chak chan om chuni ni katong chi ke in chir lo ati ve ngala shioning I chuan ava nai sawa ki sawatum
gu chuan a chu a ril ru ha ru ngei mai a lung phu po a rang chho zel ani ti a sana tangin a lang ngal mai a a san lutuk ma in shioning i chuan a ril ru thlakin a thul le ta daya lim taka kan om dun lain emergency room a lu tir che ka du lo kanin hnai lutuk lo hi a tha zawk ilung hi ka ven him pui che ngai kan ti tur chin dan siam sa nei la a tha zawkin ka hria ti in a thawa dan zom tur kan ngai tu ange ti le ze arwal ngala khum khat kan in trom theia ma se kan in fo thiang lo ti in a ziak ngal mela gu chuan a chuan izi apiang kha ka pom o aron ti ve a company lamaron langa shengdong chuan ava poi tak em ti in aron ding chuaka a thian te chuan a chan an lo zot ngal sap sapa an project pakhat design po an pe fel sa vek to chu har satna wangin a hmun ma an ron thlak le thut ani ti an kain pen an ron soi thu chu a han shil ve hloma design thar siam le tur po in a hmun ma en fel turin gu chuana om box si lo shengdong chu a hmuna vakala design siam mai turin an nge na ma se a zuam ngang si lo sumanlin omlai kha chuan ni se gu chuana om lo po in hetiang din hmuna po hian kan buai lo tur ti in sumanlin ming an lam rita zeu zewa shengran ron kalin an buai na chu lungai pui lo turin a ron fuya keiman ka lo ching felange Mr. Gu azin chuak ri a tu ma in va kholin vati buai tur ani lo ati zui boka cafe pakata shengran le sumanlin anon lang zoma manlin chuan isoi tura lut nga ro ti in alawin du khum nga la mai shengran chuan an har satna to chu han shil fia manlin chuan chumi ti tur chuan company a karon let le du in ringa mi a staff te zong ma le ngal mo alo ti khum saka shengran chuan chutiang engma apoi sak lo thu soin chu project an boy pui tan lai po a assistant director chu ama sumanlini ani thu te soin apuina adil ta a company lama staff ten meeting nein an lo boy hle a an lawin ron khom ve nak naka chuti lai tak chuan shengran le manlin an lawin zui lut ta a shengran chuan an har satna chingfel turin gu chuana a om lo lai takani si a chinfel pui turin manlin a som thu te soin nak tuk maya ramdanga na thar zom turin akal to dona tlom ngai chwa in kan project min ti fel sakma sa sok dona ni hi ti in han soi fe a staff te nen chuan rang thei ang berin an na chu an han bai pui ta nga la manlin chuan staff te chu na pe thavin avir boy hle boka an zawai chuan an thei top an chua le ta chewa 带我飞走